Competition LUNGNGAIHNA HLIMAWM Ziaktu Thars Kawlni Chumini tlailam chuan sangzelinian kan in hmuhna tur hmun an veng bung pui bula chulbuk chu panin kakal zela khwa adwai ruya kolkila tangin chhumaron in pang o zial phei tup tupa kakal ma akanu in mama ni hlia phikeng ro tunang huna zong khochin shata ni silo ti a min aulum lom na po chu shemang lovin kaphur to lutuk chu ni hlia po chu la lem lo chuan katlan chhuaka bike tinungin muang chang lutuk lo hian katlana thui deuh fek kakal hnu chuan ro po aron mi ngal mai renga chutia ro aron mi chena phei chuan ke in chhir rum rum to lale turin let le ngot do nila kakal thui ve angreng to si a let le wangwang mai kha ka pe lo ba ka sang zelin min lo ngak rei lutukang ti kha a hlo om deuh bokani fur ron in tran chau hun lai ngang ani a ro chu adu hun huna asur ti thei turin chhun lama khu thareng po hi tlai lama lo ni a khwa ron dur le khoi khoin ro aron mi seng senga thok le khata thli le ro in aron zui le mai thin khochin soilok thei ani ngai lo kumin fur pui ron her chhuak le tur phei chu kumdang zong ain ro atla tam don ani ti sha ring ringin aron thok ma a kumdang zonga me thla chon nu lama thok thin kha kumin zet chuan me thla kan chuang kai or ti in aron thok tan der to mai nom deuh chwa phian kan in hmu tum na hmun bung pui ral thlir the na hmun chu ka thlenga ka han en wangwanga chu bung pui bula chuan kar sen loading hi ka hmu a chu sang zeli pati akara ni zia ka hrechiang min thlen khal le ta ani mo ti in kakal hnai zela kakal hnai le deuh hnu phei chuan sang zeli pati amai ni lo sang zeli nu le sang zeli ti u nau zinga upa ber du tu nula pakhat hi an local ve ti ka hmu a an ni local ve ka hmu chuan makati angreng viau engi an ron ti ve don tiril ru chungin belem lo chuan sang zeli nen kan in tiam na hmun chu ka pana sang zeli chu chol buka chuan ama main kurlum dum kum masalama a birthday ni akapek nge kha ha in puan nuam asin le wara thil lem in ziak hi asin boka voda ti ve khati sha takena in tuamu lukher mai a mel tila chu adol dangin a cherki be maya engnat na emotak ve melani aput ni julai mun ka thleng min hmural chuan min lo nui se in o tham deuh chal hian iwaron thleng harvi nga ngai zo ka hian itang reng mai ti a pangchang o lekleka a min lo fiam zeu na chu ka ti palani ti a changin ka pan hnaya kan in kwa thlop sang zeli chung ti mit mei po kan veng zo meu lo kan in ngain kan in thlel ve emani chuta ke chuan kan in kwa na chu phela sang zeli dara von sakpa chuan kha iwanom samlo mil ve idam sam meu lowem ni I engi na ti in ka zota sang zeli ero chuan a that thu amin changin I lo ho har lu toka kalung liang lu tok mai mai ani hi ti in nui sei pa hian min chang le ta ka lo nir sak oi kher lo e min ron byak khati lul nen ilung po aleng ve tak tak ngo tem mo ni chuli lo leng ta po ni se ke I em chuan aleng chuang bikin karing lo ka ti ve ngata ka dara min ben zau pa in oi bekhat ti min han ti ve ni darkar tin deuh tho ka ron be hia zo kang che chu real rengam po ni lo hian han real ve hlekila min hau tur shim shime moti turin min ron phona a mei chhia zokin karon be ma sareng zok chi ani kha mei chadang ni sela zong an be teu lawang che ke ka lo ni khera iwan nei mai zo ka ni kha ati ve barbara ni mai ro se ti pa in thot na lam chu ka pan puya chudunin kan ti tamel mela thutlenga kan choman or tia chuan sang zeli chuan thotak zok noi mel pu mi alo hian ruat in chen mayang I om lo chung khan ka ngai veu che a chu mai ba ka kan in hmu lo kara piang hian ka ngai ngoi che ibula om po nuam ka ti ma se kan pani da na thazok tur ka ngai to a kan in chen mai hi a thazok ani ka mangai em che a nang pu in min mangai ve ti ka sha ma se nang le ke hi khwanu ruat kan ni thein ka shelo ke pu in itel lawa omdan ka zeranga email mulawa omdan ka lo zir tu ang thil har sa tak zong ni nge anga ka thei ngei do nem phei zong ka she hau lo ma se ka tu mang nang pu in min thei ngil tumla in chen mayang atti tamaya ka ngeng deuh lo hian ka sha
mi lo ma a phur to ve nen chu tiang thu sha chu ka in be se lo em ani chu tiang thu sang zelika atanga chuak tamai chu makati ema engtin mo isoi ti in asoi churang chung si in ka thu sha chu ka ring hlela sang zeli hian asoi swal mai mayam ni ti in ka in zot nun le ngat ma se sang zelika atang chuan in chen mayang ti thu ba ka chuak chuang hau lo ki chuan enga tinge engwange engi achan engtia in chen du thut mai nge ini angai na ka vashi lo ve ti swal ka nem ni chu ti maya in chen ka du ngot lo ti swal ka nei chuan ka ti swal chu min shilla ka in siam thazok mayang ti in thinjim o deuh lek lek hian ka changa sang zeli chuan kan in chen angai ani a shim shimin i du le chak wanga in ngai zonga in chen tur kan ni bik hleinim ka du na angai vi a iti swala phei zong ka hau lo ma se in chen angai si ani ti in ka huat khala zong thei tur bera arin ang chuan min tong kum kher ni ngei tur ani a hlo tling reng boka ka thin pu arim tan ve lek lek tu ki chuan mi padang an umem ni mangai dangi neem ni ti in opa ngai aya ke sang shet thinjim o lek lek hian ka hanzota sang zeli chuan umlo mi padang an hau lo nanglo mi padang ka mel po isha ngayem ni nang chau ka mangai chia ka mangai reng bokang che ma se tu na tan chuan kan in chena ngai si ani ti in amit tui luang tu shu in a in sut ve hliam hliama chuta ke chuan ani mi padang an si lo chuan engwanga in chen du nge ini kan in chen chan tur chu ka sha jet lo chuan karem ti theilo ti in chol buk chhuata chuan ka ve ngut nguta ka oki pu avin lek lek tu sang zeli chuan ka kota min von sak pa in khongai in thil ti har sa zong in omlo ti swali nei lo thu zong ka shil to che kha ma se kan in chen mai anga yani ka mangai wang jok che in kan in chen angai ti in min shil fya chu han tum ve ngia la ka lo she thiam do bik der si lo nui lui deu hak pa hian mangai wang zo ka in chen mo mangai ya wangin an in chen ngayem ni chu ti ta ka in chen ni du chuan i du da nang chuan ni ro se ka ti ve ta ngata sang zeli chuan kalome nangma mangai tu tak tak ki tun nge theinan kalo tong trai pu yang che nang le ke zong kan rem ngang lo ani e engpo ni se ka chung ten min ngak rei lu tuk don ka ho san phut mayang che in en kol thala ke aya mangai tu che an tamang midang thata ke tung ngei don nya mang tha mai le ti in a chung ti lo om na lam chu apana soi mai tur ka she hau lo chutia sang zeli akalta ka chuan chu thlenga chu nokin kamil ngai chu kamil ngot ngota ka biang mup mopa ka ral rei rei ni ber hian ka sha thei ni se khu chem chemila khuk ral de kha ka du thu samania ma se du thu sam ang vek hian thilakal ngai si lo sang zeli po chu adang bik chuang hau lo khatia achung te lama pan khan voi khatron hoile chawin ruat ka ti pal o engkim shil vek che ka du a ma se arem si lo ani hlim takin inun mangla mangai tu thatak tung molang che ti a ama sha tok le ka phun supin achung te lamin pansan le ngal kha ania motor chunga thlen chuan a in sum zo to ngang lo a che ho ka ni ber mai sit nung zo ka anu om ngengina chap hom hom mai ani chu chuan te chaw zawin ni khwa a shelo dir mai rang takin damdo in pan pui ngal ania ma se damdo in an thlen hnu rei lo te darkar chan ve or chawani angtia chuan aboral zui tamaya ke po chu sang zeli te motor start ria chuan harin ngui tak le zui tak chuan ka ho nak naka ka kal chak lo kher mai in ka thlen ma dewin tlang awan ron awa chia to thu an ron puang ta to tak ni mo ka ti ril ruk lain tlang au tu cham jet chuan min ding na hle mai ka mit sul hian ka in she hiala tlang au thu puan to azunga alangai nom lo ber mai ome ngai na min shat tir theilowa a au tu chu ka dem lek lek man chuta rang takin sang zeli te in lam chu ka pan vata sang zeli pa in min lo mu zet chuan a in sum zo lo mam boi hei ruat dik a lo leng ania ron chhon le te ke ni chuan kan chhon thiam lo ti in a orol top chuan a chap ta maya ke po chuan kamit tui luang tu shu in chakna ka nei lo bangkila chuan ngoi rengin ka thunno ka kamil ngai kamel ta tlok tlok mai ani
lel ruat dik ka ni a ruata ti inemo dika ti inemo ruat dik ti emo po in min ko mai chin thingtlang kho pakhat zopui khwa a piangin ka seiliana kapa hi middle school zirtir tu ani kan khwa a nana na chuan a thei pol kan ni ve thin kanu chuan in chung sek rik khoi bak chu na ti han soi tur nei meu lo u naw pathum kan nia u mi pali naw mei chia ka nei ka u apian hian kanu ain hliam na sa ve dewa doctor ten fa an nei bel thei to lo tur thuan shila ma se an be dong du lo phailama doctor thiam jok te ronin thei top chwa in anin en kola an be don to hnu kum som lai liam hnuwa kanu chu arai le ta hlo maya kanu le pa te po an lom ve hle ni ome kanu po a in uluka damdoi thale in en kol na thatin reng manga en kolania thlakwa min pai hnuwa ke hi ka lo piang ve ta a akum le a kana wa lo pian ve le hnu chuan doctor chuan kanu ta na hlo zia shilin naw nei bel to lo turin an ti top to a kapanin in ronin doctor thu soi chu an pompui ve ta ani ome ke hi mezak zum ve tak ma se ka mi ngai na tak tak te bula chuan tong du fiam thu du ve tak mai hi ka ni a ka than hi a tha ang reng viau mai ka han tlangwal chwa po hian tlangwal lian ve tok tak pawan tlang chung lam ka ni ve nge vun rong thim lam deuh ka ni a kan vun rong wang hi ani nge yang ka mit meng hi arum sa almaya mi chuan thin chiat mel min ti zel ma se ka thin chiat mel angai hian men sha chang tu te chuan ti thin rim zo chi ani lawe min ti to kan ve bok pathian biak ina in khom te pathian faka zai le lam te hi kano pan lai atangin nuam ka ti ve em thin kapa na awangin primary school ka zir zo rwalin tuna kan na khwa hian kan in son tir chuan ka khwa har ve hle thina kan khoma sa khanuam ka ti in kan in son don po hian ka hupur a ma se ka thu ve bok si lo ka u ne na kan in kara zau de buka ani chuan zopui khwa khan na te nei to in nupuya nei buka chu wangin kan in son rwal po chuan ron in son lowin an in dang chu ani ngal der mai an bula chu du in ka chak zo ka ma se kanu le pa chuan ka u mi pa sang to a ke le zel shan chuan phal si lo lung oi zan lowin ka zui vi angai pha ani ka thian te ka ngai thei em a tuna kan na khwa a ero hi chuan thian kom tur kala nei ve bok si lo nuam kala ti ve thei mot lo ani sang zeli pa chu kan kho thing mystery ania anu chuan leipui nein chome te sang an chinga chulama zong anin todel ang reng viau mai mitai matak chung kwa ni in sang zeli hi ano pan laya changa chong du ve tak ma se mi khwa le mil shat lo chu hlau zet mai hi ani a u naw paruk ni in an upa ber chu mi pa ani a nupui fanawa nei tu ti chuan u me chia pahni le naw mi pa pahni phira neya ama hi ngo ving deuh mai bial lam mit meng fia zet mai thau lam deuh rong akai na chung hian tu ma hian a thau an ti ngai lo apian chuan nulian lama ko tira a in me mange an ti fo thin reng ani no pan lai atanga chong du tak le fiam thu du ve tak ani awang hian an chung ko choklim tu ber le an nui bur ber ani in khom nuam ti mi tak le zai nuam ti tak pathian chi tak ani ve bok kan in son tir sikul kan delu ma si in kan in chu kan je thapa zela ni khat chu ka pa chuan sang zeli pa chu kan bung bel dana tur siam turin na ruaya adu lian buka kar khat dur lai siam nan hun kan mang nge bel bom siam vel na chuan ka pa te chu ka pui thina sang zeli pa chuan fanu keima angrwal vela nei thu a soi rwal chuan min kom hlim turin sang zeli pa hne na chuan ka pa chuan a fanu chu kan in run shwai ve thin turin a ti ngal thuaya atir lama chuan sang zeli pa chuan a run shwai lok du lawa ma se ka pa chuan kan khothar chu nuam kala ti ve cha lo ti le chan kom tur kala ne ri lo wanga ni arin thu shila min kom hlim thin turin sang zeli chu adu thu a shil ta ka chuan sang zeli pa chuan sang zeli chu kan ina chuan run shwai ve ta thina ni sang zeli nen chuan kan in kom chho ve bek beka nuam ka ti chho ve tran to viau mai kanaw nen kan pathum chuan kan in fiam thina kan in khwal te lema achangin kan zai ho ve thul nuam ka ti ve tran to viau ani sikul kan han chan hnu po chuan sang zeli nen chuan kan sikul kalna lawin anga
kan class ala in ang zui bok ti chuan ani nen chuan thudunin ka pa po chuan sang zeli chu class vela te hian fiam zo te zo na han zo thut thut te achinga sang zeli zak thin na tok chu ka chunga hian na twana ka rim thei thin khop mai ma se chu tianga ka pan zo na azo piang chuan thatak le fel fai tak hian na chang thina ka pa pon felati ve in sang zeli ne na kanin kom chumin phal sak viawa chu tianga in kom ringot chu ka pa chuan alo du tok lo nge ni don ni in lama te hian sang zeli nen min dim fiam zau zau thina keila chuan chan dan tur sha thin heklo ka lai che thei em a ruma ka tlan lut le ngot zel hun te kal ve zelin sang zeli nen pu nula le tlangwala chiar thei kan ni ve tareng mai kan in kop chho zela kan tle rol chu atang khan in chan that na mai chu du tok lovin nula tlangwal in hmangai na rama kan lut chowa kan nu le pa te po in min haw ngai lo chu tiang cha chuan ke ni pahni po hian kan nu le pa terin na chu ti chat sak kan du lowa thiang hlim tak le moi takin kan in ngai zong ve zela hun pui le ko shan le khotlang thil ti ni khwa te hian kan kal dun thinin kan in kop chuta midang kan chan dang te po hian in nei to mai ro u min ti fiam thu fo renga ke ni pahni la hian chan dan cha chen heklo kan in mela kan in nui le ringot zel lai khat chut la nga leng dunin thli film ton pa in thu thlengan siama chuan in kwa rial hian kan thu duna a mel chu ke en wangwang a hlimani ti shat fashana biang sumlang kal khopa anui sen sen chin mel chu mu nam takani alung oi lo ti shat taka anur mel te hlei hlei kha thlir lo har ka ti thin a thin rim chuma tum deuh bar chunga ameng rum ve mel te chuan lung ti oi lo wati thin rima ne in adu omlo tu khan cha lam lama te chuak zoka a chau deuh chuma a mel dul roi le ngui ngai ya ro thlir har takani thung khongai thla ala ngoi ngoi bi ka narum ha taka chau na pa thon nuwa po ha le chau po soi thei lo khopa ti ai zong zong te sakta kha anya kanap ni in ti thei ti shat taka a han hoi deuh wa mai chuan ngei om lam ai ma in lum om mela pu zo ka a pian zia a thin lung a ril ru le ama a thil dang engma en hau lo pu in a mel chau pon lunga ti oya min luan liam tir zoi zoi theya a mel ringot po kwa ngoi ngoya fo vong vonga ngai zon thamani to shim shim ama chuan kalung oi em a tu dang ma ka du lo ama cha hi ka du a thil dang eng nen ma thleng ka phal ka ring lo ka hmangaya ka du em a chu tiang bokin ani pon kan kara baina lian tham om ngai lo ma se kan rin om dun ranga in hmangai te kara har sat na thlen lo chuan angai that thak lo an in hmangai ton tok lo wangani an ti fo hi ke ni a chuan adik ve mel cha lo rin om na hi kar la om ti a chau hian alo ni lowa kan bula om reng chen te bula po hian kan rin om na hi kan lan tir fo wangai thin soi chiam ain kan nu na kan lan tir hian a ngel zoka atlo zok bok ke ni pahni po hian rin om dun reng ang o ti in thu kan tiam ngai chuang lowa ma se kan rin om dun reng tho chu wang te po chu ani ma na thik tur hi kanin moton lo ve ve a kan rin om ti kanin chiang ton ve ve a kan tluan pha ta hial hian ka she thin chu tianga ka ngai to na ka kom mel met lai chuan min ron chum ta ya eng thil chu ilo ngai to le man to chu ni mo biak reng reng i sha theimia lo mai le ti in thin rim o lek lek pangchang o lam jok ma hian a ron ti a ke ro chuan ka ngai to na te hi chu min zo bai ngai lo hian i shat vek lo ring thin zo ka sin ka ril ru lwa tu berinia midangin an lwa ngai si lo chutia ka ril ru lwa tu berini shat lo chuan amak ngot zo kang chu kan lo ti khowa i in la zai vel ani chu a kar ma sa kan mi thibel pa khai khongai ve em an chan kha ke ka ngai to china ka chan tu ra hian ka handa a ana don hian ka shilu tuka ke ma chawa ko om chang te hian ka ngai to ro rawa ka mi tu hi alo tla le thin aron ti ta ka chuan thotak zok hian ke pu anangotin ka ring mangai ber te chan hi chu ana du sia ka leina theilu tuk ka ti man chau ka soi zo man lo chu i hmangai lo chan to ani mo i bial nu hlui te jinga mi ngai dewi ne ani kha lung oi lo ti shat tak hian alo ti ngal thwaya a khai chu tiang lamani lo a thik tu shat lo thlak e mai ka first la fini zai shat chan kha nang lo me chedang ka ngai mel mel pui mo to ngai reng reng em ni middle school kan kal thana changin kanin kop chata me chedang ka biak pu in ka bulai ve reng thin kha
kan in ngai zon ma atanga in ngai zonge momi in anti tur khopin kan in zui charchara chuti lai kara thik tur lo la zon chalte chu a nui deuh sanga ka ti chuan ani po chuan dikati ni nge yang min ron mel pa hian ka shalum ka wang ve mai mai ani kha ka first love ve thawinia last love po ni la ka du alum ati chuan ke po in ka lo ti sapa kan info ble vongvonga info hi chu anuam ka ti chutia kan info lai chuan ka du tho ta dewa anuti ka khoi sak cha chu a in da sang halwat atu kan kal thui don in nei ma chu kan ti kha thiang hlim takin virgin nge ya pasal ne ka du ka ti to kha kan in nei za na i du tokin ka thiang hlim na par chu i thlakin i tlan don nia ati le sapa ka in thlashung ang reng khop mai chutia ka in thlashung mela hmu ero chuan min ron hnem le thwaya khwa atlai lam deuh to buk nen kan ho ve ngal mai buk in ka thlen chuan kanu chuan khonge kan kal ti min lo zot thwaya thata ka changin sang zeli ne na tlang lama kan len thu ka shila kanu chuan engtik nge in nei tum in nei ma hian in ming che hlawange o film khur hle ang che u in nei vat ti hi tum te u ipa hi I chhun lu tuka nupui nei lu ki tum tlat lo mai ati chuan ka pa chuan e moina mi pa chuan a hun ati hun taka nupui chu anei tur ani a hun ma anupui nei chu in chen le ul sam du she chiang ma support la ami zia I sha chana nupui tlak ni ai shat huna chau nei tur nupui tlan hi film khorangai ti ania ke pu in inu thlang tur hian kumrial jet ka ngai zong phot ania nui chung hian a lo ti ve thunga ke po chuan engdang soi to lawin in chung lam ka pana le khabu chiarin engtik lai nge ka lo mu thil po ka shelo tui tak mai hian ka lo mu hil borbora chutianga hlim taka hun kan man thin lai chuan sang zeli chuan pumna le thinna asoi ta zeu zewa chu chuan akhwa ati sik fo thin renga ma se chutiang thil chu sang zeli chuan kabula hian na soi ngai hau lo ama in lo twar tok tloka ataksa achak lo shet cheta damdoi in laman kal nak chuan in enkol na le damdoi tha kan nei love ti in mun pui lama kal turin an lo ti a ni khat chu kapi kapanu khwal khwa ami a boral hlo maya kal nge ka ngai thu ka shil ngal buk chu chuan sang zeli ati lom hle hi alo ni a kemin shil kher ngai lawin mun pui lama akal the pha don ani chuti rualin a hmangai in chat kan to la ya alo lom ngot mai po chu a in thiam thei bik lo chutia kapi te khwa kan kal ni tuk cha chuan sang zeli te po mun pui lam pan turin an chuak ve ta chi a mun pui lam an thlen hnu chuan chu ana chu thin kan sarani thu le an tlai to thu te khona nga to lo thu te nen lam chuan an lo shila treatment la turin an tlai to awang chuan sumsenga mun pui lamain enkol vak kha sot lawa sha in an kholamain enkol nen chuan adang chuangin sang zeli chuan a shelawa chu wang chuan ho thwai thwai rot ta reng maya an ron hole ta ani chu anat na ashat nu chuan ama po chu achak lo tel tela a mel po atla do ka thlakhat vel zet zot kapi te kho a kan cham nu chuan kan ho ve le ta a thlakhat rei ber ni hialin ka sha thlakhat zet han om ngor kha kan ninga neshan lo ma se sang zeli ka hmu chak wang zokin a rei ka ti mai zok kha ani a hetia thlakhat zet kan cham chan po hi kan ma thla loka kapa te jinga anin puilwa tu ber tur kapa nau cha hi alo boral to a chu wangin kapa te po hi kapu hian an kholam en son mai tur le pe mai turin a som to a in pui chan an du lo po in son turin angen kha ani a chutia ruat dikapia han boral ta ka chuan ti neu tura omba ka ro pui kan re langaya chumi awang te chuan ani hiti chen kan cham ni in sonya ro thil thei ani lawa kapa hian a hna ban san ngot se e zon na tur dang dabli angai dona akuma lo upa ve deuh to buk nen tadang zon le chu atan ti ngai na danga om si lawa kapu chu khonga in leina hle ma ila ti vak ngai na omri lawa ni ber ani la chu kan bularon om ve tura kan han som la in a hmangai te anupui le afa parwang zal na chu kalsana she em maya an khwa om ve tho kani te a fin jok don ani khwa aka ho chuan sang zeli chu alo chaw to hle maya anat na chu min shila du lawa ka sha ta hlau em ani ka sha nuwa ko om dan tur le ka ril runat dan tur vela mi thla in ka sha ta hlau ani berang chu tiang ani wang chuan min hmangai em wangin min kalsan mai chu thazo ke na sha a min kalsan turin a in bat saita alo ni
sang zeli ne na kanin mangai zia hi achung te po hian an sheveka ki ngei po hi mak pa tan min ai hau lo chuti rualin sang zeli alo heti tak china hian min khongaya sang zelin aril ruput mangle ati tumdan achung te bula asoi po in achung te hian shethia min an torpui ve em zo kani sang zelin en hian middle school kan kalai atanga inkom to kha kan nia ama ero chu kan tlei rol chhuah hnuah chau kanin hmangai zia kanin shetona kan in hmangai na ku mu ma par chhuak chau kha ani a kha kan in hmangai na kha kan khobung pui bul cholbuka pathian ni tlai kan len na a sang zeli nge na hian zapo don zo lowin ka shel ta top kha ani a sang zeli po chuan min lo hnial hau lo tlei rol in hmangai tak te chuan chu kan khobung pui bul cholbuk chu kan hmangai na bul in chen na hmunatan kan thlanga chumi wang chuan ani ma na sang zeli hian min thena du thu min shil na hmunatan pu helai hmun kher hi a thlan ni achung te hne na shilin achung te chuan shethiam takin a chau thut mai hlau takin an kalpui ta kha ani a chu tak chu ani sang zeli nen kanin hmu dona achung ti an kal ve chan chu cholbuka chuan in hmangai tak te chu in hmu in mangai bia thu in hlan thin khan chen na bia thu kanin hlan na lo tul ta a kan hlim dun chin te lul nen kan hlim chung a vere si lo em kan hmangai na bul chan na hmuna nge chuan kanin chen lo tul ta si a shi om ka ti tak zeta ki ai ma in sang zeli chuan shi om te zok nge yang katan chuan a chan le wang pu om si lova ka hmangai ber han chen ngut mai chu a har sa hle maya chuti rualin ka hmangai ber mai chuan in thena du thu a soi si a katan mangaya pom reng chi ani bik si lo sang zeli tan pu an lo bik hau lawang a hmangai to lo wang ni hau lawa chutia min hmangai wang zo ka a hmangai em ama awanga kan na tur ngai ngam lawa min chen ta kha an nia ke ai ma in an zo khyalang shi omati in aril ru ana ema chu chuan ataksa ate chaw zawa anat na sa ve tok tak mai doctor te po in hun tle mala ne yangan ti po aril ru le taksa ama ali ama in hliama in siama wang chuan ataksa chuan thok le khata twar vakin chu atwar zo lawa anun hialin ator phata ani sang zeli ruang po in anin churon thlengin nula tlangwal nu le pa peter putar chenin uya cha tu anga hle mai radi ka po chuan sang zeli ruang churon hnain sang zeli nun radi ka alo hmu chuan mamte i hmangai radi ka alo lenge ron chhon le te inu le pa zong min kom thadu lo e mai ti in afanu ruang chu kwa in atrap le ta hom maya radi ka po chu abang chuang lo sang zeli ruang chu kwa thlopin atrap ta hom mai a in sum zo to ngang lawani midang chulai hmun lo ve te po in lo dema lo nui zata hne in an mit tui ko chuak tu ani a an in su thlop hlom sang zeli nu lung chhat zwal puya re nu chuan min thut na in sang zeli nat dan chungchang thole sang zelin anat na chungchang min shila du lo thu te adu lo chan te chu zep chen le abo abang om hau lawin abula changa chanin min shil fai ta leng maya chu thu min shil zo meu chuan zang ta hwai hiana in shi hial nge keyero sang zeli ruang chu en tlok in sang iwa han ti mak ngai veli ka shad lovin na ilo watware ngai em aza thak zo khle mai ka ti ka hmangai izia che isha a thu chia a tha pu engkim ke chuan ka shil vek zel chi kha ani a nangero chuan ka in sur shoya imi hmangai dan hi amak bi khle mai ka ti shama ka chantur ang she thiama don phachin chu anin suat ta hlop hloma chumi zan chuan zai thei pu ani lo mit tuile hnap tuinen hun hmang zawin zailam reng chumi zan chuan turil ru ama alang hlom lawani nge yang sang zeli chu kan ui tlang tak zedani avuina hun ser te chu hmang zawin thana an vui liam ta ke po chu thlan thleng kal ve zelin midang horwal chuan ka ho ve maya ma se tlai lam ni tlak don tuwa chuan thana vakal le in wacha le chiam mai ka hantuma ma se ka thei to der lo thil enge moni hian min ron soi che dot hian ka shia a chuta kanu o ngei chuan mama boya thote thoto ro ti o ni tlat hian ka shia a ka bianga ron biang de sok tu chuan nom ta ka chuan ka thu chuak hlula kanu chuan makti hmel taka min en chung hian imanga thachia lawem ni kha pui
i than fi ma bul chabalom a ron ti a ka chang ve to shan lo kanu bok chuan sang zeli birthday kan lom do ni tia ni lom ni khati chen chen tlang wala pumpa chuna mu in than hlwama ilo in vai tak chiam chiam chu i manglam a thacha lowem ni ti in min zot li a ke chuan a ka khuma ka mu dei enge omzia sang zeli chu ala thilawem ni ti in kanu chu ka zot ta he ho mai kanu zok chu ameng boi man naka thi mai mai lo nga nge mu a thi ngo tang ni tho thwaila in siam la vakal mai ti hun sir te po inang man lo tak nyal don cho e ka lo zok siam sakang che ti in min kal san le maya kala har chiang lo deuh nge ka du tu samrama kala chiang zok ti po ka in chet chiang thei lo eng po ni ro se ti in hnai lama zen re tur chuan ka chuk ve ngala a ruk tak chuan kalom ngei mai ma se ka soi chhuak ngam chuang shan lo karma salama mi thi nein leng lai nga ngani wangin ka kal ve kha ani a chu ba ka chu mini chhun ber kher chuan na thok lawin ina ka oma ka mota chhuak deuh em maya mut pa chuan karma salama kan mi thi kha ka mitla a lo langin mi thi bel pa chan kha ka chana da in ka mu hil zui ta kha ani a chu ka mitla ve lami chu ka lo mang phan chu ni in chu po e ta lem hlei lo chuan sang zeli birthday gift tur ka leisa tu kanu ka tuam moi tir chu ban pa in be hloi bai chu ka han hop zawa ka du a in sa umatlem ka e pe lo ni te se ka pe tak le zana ka e le zok mayang ti le in chung lama chhaule ka ruala ka in siam sok soka ka bike tinungin ram high speed aya chakma zok tur hian sang zeli te in lampan chuan ka in khal chhuak le ta sang zeli te in po chu thleng thwain ka kal hun tur thlir rang chunga pona thu amin lo nga kha ani boka chutia ka walang hlol mai chumin lo nui se in i ron tlai chep an tingota ke chuan tlai la love a hun te ara chen kanya lom chen hun po in siam than chuan lo kha happy birthday ti pa in abianga chuan ka fo sak zewa sang zeli chuan min hmu nge lo lut mai te hun seran chan don ti pa in min kai lut ta birthday hun ser te kan man zo chuan sang zeli nen chuan an in kot thing buk hnoya chuan kan thu duna tlai lam ka mutna a kamu mangvel chu chip char tak hian ka shil tamel mela sang zeli chuan ti boi hlau tak rap deuh reuh le ngai nom ti tak si hian lo ngai thla a ka soi zo hnu chuan ti chuan ke chuan in chen de ka lo rot mo thil thleng ngai top lo tur ani chu eng tiang pu in shi omin lo na mai la ka kalsan ngai lo wang che kadam lawa ka hnu ka cha don ni dar ka ra po ka kyanga omzel ro o ti in ka khabin hwaya tang chuan min ron mil chawa te lu le ma se chu tiang soi to lawang nang kal san chi ai chuan ka thie chil lo lo to ang che ti pa in sang zeli khabe chu ka kut veilama domin sang zeli hmuya chuan ka fop ta vong vonga ani po chuan min lo hnar lawin min lo chang let vi a kan du tho don bor bor ngang mai zeilo le zeilo info hian du tho alo olani don hi reingel kan thu dona achang le kan info pa achang le kan ti dona chutia tui tak le nuam ti taka kan in kom dun mel mel lai chuan a oma ron nuam lo tatlat mai engdang ma ani hau lo apum chu ani ka hlau thonga ka ham hai man le a ani ero chu na ti in avel ngal ngal mai bok si ka ti ngai na shilo chuan anu le pa ko turin in chung lama ka tlan lu san taringota atop ta